SP Hrangchal YouTube channel ah ka lo lawm vek a che u. Naupang kual hrawng episode 9 a thlir ho leh ang u aw. Chumi hma chuanin ka ngaihin kan video te inrian inchhungte hnenah te min lo share sak leh theuh turin kan sawm tak meuh a che u. Grinder in hne taka buh a her kawi dip vek ang hian in unau in ka la her kawi dip vek dawn cho lo hnawk leh lutuk mai ngal dun ropui si. In la hre unau dawn khawp mai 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 na. Ka rawngbâwl sa hi in ei tawh lovang. In rawngbâwl sa ka ei ve tawh thung ang. Mi in la tlawn cheng chung dawn alawm. Zawhte hian e ngeu hun a nei a ngeu reng lo. In hun a inṭan dawn e. Pa ber aṭangin ṭan ang aw. Hlua hi tunlai chu reh riau mai ang a ti nge le aw. Buaina nei ni em lo ang chu maw? Buaina nei te chuanin min hrilh awm kan inkarah engmah zep tur a awm tawh bawk si lo va, thian mai piah lamah kan inkawp tawh bawk si a. College ah ni se a lo kal tawh ngai bawk si lo, a dam lo a nui bawk si lo va, vawiinah an inah ka va leng dawn mi aw. Mahse hmeichhe tan bialpa tina va leng daw daw chu thil mawi niin ka hre bawk si lo, a nuhrawn rap thlak zet mai kha ka hmu peih lo hrim hrim bawk nen. Mahse hlua ka ngaihtuah bawk si a aw, engtin nge aw niang vawiin chu ka leng ve tawp mai dawn mi le aw. E taka, Sangsangi leh Peka te hi sawm ila tha tak ang a. Eng emaw harsatna emaw buaina emaw a tawk a ni ngei ngei ang ka ringhlel tlat a ni. A unau pathar ruat a ni se thoveng tawk tawkin khawlaiah a kal ang a, englai mai pawh hian hmuh tur a awm reng a, humm eng emaw ni dik lo chu a awm chiang alawm. Mahse a nuhrawn rapthlak zet khanin min lo hau ve mai ang a. Khaia, ka va tho nuam lo ve, ka lu ber bur te chu engati nge maw ni le aw, tunlai chu ka hriselna hi tha lo riau mai a. Duh tak, lu a pa, i lo tho ve tawh maw? Nang hi zawng aw, ka nei lo ang che tih hi ka va hlau em, i fel thin hle mai, i tho hma thei bawk sia. Mahse hei Ruata nu vawiin zing chu ka tho harh lo hle mai, ka lu hi a na bur mai, engti zia nge mawni pawh ka hre lo. Aw, a van pawi ve, lu a pa, ka van khawngaih che aw, vawiin chu in entir ila tha ang a. Aw, ka tha leh mai ang. Patling alawm kan nih le. Kum te lo tam ve tawh a, a awm ve reng e. Eng emaw neuh neuh hi chuanin min tlak bawk ve te pawh hi a hun tawh alawm. I nuam lo bawk sia Hluapa, hrilh tur che ka nei sin le. Mahse, i dam hunah ni mai rawh se. Chutiangin ka na hleinem, ka tho nuam lo mai chauh alawm, sawi rawh sawi rawh nge ni ta? Aaa i sawi nuam em em pawh a ni chuang lo va, dik taka sawi chuan zan tin deuh thaw hi ka inngaihtuah a, i ka chungah hian i ngil neiin i thain i fel em em a, ka lawm a ni, i ka lawm. Ka lawm em avang hianin in pa fasa ho chungah leh i tu thleng pawh hian ka duat a, ka theih tawp ka chhuah, ka thei tawk tak meuh ka chhuah a, in inchhungkhur engkim ka enkawl a, ka ti fai a, rawng ka bawl a. Chuti chung chuan i fate hian min ngaina thei thlawt lo a, i tu leh fate huat ka la ni ta cheu a, ka fapa nih in ni se hreawm a ti a. In awm pawh hi nuam a ti lo va, Nu, engati nge pasal i neih leh kher kher le? I haw ngang, haw leh ang, kan nufa chauh pawn kan hlim dun thin kha ti min ti a. Ka tan hian chhan ngeihna avang asin, kalsan che hi ka duh miah lo va. Mahse, kan lo inkawp ta hi kan tisual em mi, ka tisual ta em mi tiin ka ngaihtuah a. A hreawm ka ti, rilru mumal fim pawh hi ka pu hlei thei lo chu ni e. Tunlai chu ka inngaihtuah nasa khawp mai. Chutih rualin kalsan tur chiin ka chungah i tha em em mai bawk si a. Ni e, i thusei zawng zawng te chu ka hrethiam lutuk che lawm, Ruata nu. Mahse min kalsan lam rilru kha chu pu lo hram la ka duh khawp mai. A insiam tha tur tur te chu kan lo insiam tha ve ang a, keipawhin Ka tu leh fapa, ka duat em em ka neih chun pawh ni se, ka lo zir hau ve dawn nia. Kan tang dun tlat ang a, tichuan chhungkaw hlim tak kan la ni ve em em ang. Tin, Lua phei chu college a kal zawh ve leh phai lamah awm te a rilruk deuh a ni awm e. Ahh, tuar hram hram rawh u. Bakah kan chen hohna hi thla tam a la ni lo va, an inngaina ve vat mai ang. Ruata chu a van pawi ve aw, mamawh te a nei em? Ruata hi chu a naupang tet atangin naupang danglam tak a ni a, mamawh a nei a, mahse a sawi ngai lo. Mi fate chuanin an mamawh te an nu leh pa hnen an sawi zuah zuah a, an dil a, an dil ngawng ngawng thin a nia. Ruata chu ni ve lo, keimah hian a mamawh lei nan tiin pawisa ka pe tawp thin alawm. Chutiang chiah chuan nang pawn a pawisa fai a i pe ve tawp te a nih loh chuan a sawi duh hauh Lovang, mi intlahrung mi ngang hi nia ni hi zawng. Awle, ka hrethiam e. Luapa, rawn ka bawl zo vek tawh a, va ei ta che u. Kei chu ka ei chak lem lo, bakah a Lua hian min en dan te hi a nuam lo lutuk ka chanah hian han in Han awm ve chin la, ah i hrethiam lo maithei ni, a chhan chu i tawng ve lo tlat a, kei chu mi hrang ang ka nia, ani tan chuan nu hrawn ang ka nia, ka tawngkam eng pawh hi ni se a kalh char char zel mai bawk si a, nakinah ka rilṭam tak viau leh in eikham lamah ka la ei ve ang chu. A khai a, ka ti nan ti ngai lo, Ruata nu, hawh, i ei teh ang hmiang, chhungkua a chawkil ho hi a tha ngai e, mawi lo taka ka fapa hlua a lo kawsa a a awm a nih chuan ka hmuh rual rualin ka beng nghal a ni mai, hawh, tikhan ti tau lo teh. Ka ti tau pawh ni lo, a nuam lo ka tih vang alawm. Nuchangpui ti tau rual pawh ka nih tawh loh hi. Apu, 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 ka rilru ṭam tawh lutuk a, ka rilru ṭam tawh e, chaw ei tawh ang u, apu. Awle, lo chhuk kan tum chiah alawm, Baihte. Apu, apu, api kha i kai dawn em mi a? Api kha i kai elo aw, keipawh apu min kai ve la. Umm nin awm lutuk he naupang kawl hrawn dan zet zet hi chu aw kan romantic tan tawn chauh asin le a pu awm lo hunah a hre dawn alawm chak lo ang chu Inkai lo ve, Luapa, i tupa in kai a phut che a nih kha, va kai rawh, va kai rawh, kan pahnih a inkaih dawn hi zawng an hmu thei lo a ni e, engpawh ni se a lungawi nan va kai teh, va kai teh. Bawiha, Bawihte, lo va chhuk rawh aw, lo va chhuk rawh le, i pi hi ka rawn kai thla ang. Kei pawh a pu, kaih ka duh ve lo, min kai kha tawh ropui bawk si, a pi awm atangin min kai ngai tawh lo ri ri e, a pu i bulah mut in phal tawh bawk si lo, min duat tawh lo si. Khamaw khamaw, Hlua pa va kai mai mai teh, tikhan Hlua lung a awi lo leh anga buaithlak. Hawle a nih leh le. I chhuk ang hmiang, chaw chu ei ila ni mai lawm. I pi in rawng a bawl vek tawh bawk a, i pi thu hi awih rawh aw. Kan rawng bawl tu ber a nih hi, i pi hi a hah thei hle tih hria la. Awle a pu, a pi chu a hah thei hle a ni. Umm, i sawi dik e. Chhe reuh zet zet lutuk mai ka va han ngei reuh tak, englai mai pawh hian rawn lawr reng mai, hei awm dunna hun pawh kan nei hlei thei lo, thu pangngai hrilhna hun pawh hi ka nei lo reng reng, nghal leh lutuk naupang sawm rual awm ang mai alawm a nih le, naupang sawm rual hen vel a niin ka hria. Hetiang hi chuan kan nuam sahar nufa dawn tlat mai, engtin nge hma ka lak ang aw? Hluapa hi damdawi pe ila tha ang. A thingpui in turah hian damdawi pe ila, zawi muanga damlo riai riai zel turin pe zan tin tawh ila tha ang. Hluapa hi awm lo se he in hi ka in a ni mai dawn a ni. Kan pet chhuak ang a. Ka thluak hi va han tha em. Lawm ang aw. Ka ngaihtuah tha em mai. Dik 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 la la la. Kan thlen hunah chuan pekah ka lut hmasa dawn miah lo nia aw, nangmah lut hmasa ang che aw, bakah i thianpa nia, ke tan chuanin a zah thlak ve a, lut hmasa ang che u. Enge maw i zah le, zah tur awm hleinem, monu interview tur i ni nghal dawn a. Na, ka tin min fiam lo la. Ka sawi dik lo chuang hleinem. Naupang kawl hrawng episode 9 na. A lo tawp leh ta der mai. Tun atan chuan Muttui Mangtha vek le.